ai le kar top kan lo thleng le ta a he channel RC achang terun ti hi ilola subscribe lovani chuan khongai takin min lo subscribe sak vela ti chuan in tan itan thon thunga inom tak tak ronda zel kan tum don nia Lusei RC pasal tha thang lurate u naw bung som le palina ziak tu Vincent pachuau bung masalama khan zol nuam lal fanu te andu zok zok ron nei tum ngot zong khar lal fa pa te awanga buaina kal zela thanglura po zol nuam lama kalin tiang khan zong khar lal fa pa sai kunga nenin bein na takin a hliamani kha ma se nun na em lalova hotirin anni la khan an khuan thlen khan alela zonga zual kovin zol nuam khuarun ram tumin an ron thok chuaka ma sela an ruam man an lo hriat awangin thanglura le zol nuam walte khan lo lambunin an khua hial an ron lu chil pha ta ani kha ngai thazel te ang khatia thanglur ten zong khar tlangwal te an lo lambuna an channa chiat tak ema wanga zong khar tlangwal tlan cheta te khan an khua pan wang wangin an thlen vele lal ina kai nan tlom thu le khua an ron tlang nge an rin thu an soya khon bol upa ho chu an buai nak mai pakhat chuan lalpa mi pui zong zong lo in thiar filim vekila kan him zok long mo atia lal thang sai lo chuan ole tlangau pa upa dura thu soi khai khre chiang chumo man mo takin wa aw ngal ro atia tlangau pa chuan aw mai dan tura bangbo deuh tlat ahoi ha ha ta ka chuan upa chuan enga nge moi toy hrut hrut mai le tin tlangau pa chuan eng tiang in nge ka aw don lal tuala kal khom turin nge tlan che turin natia thang sai lova thin rim chuan I du dan danin wa aw ro alo ti hluka tlang aw pa po chu a chuak ve mai bok lal tuala tang chuan aw ngalin khomi pui zong zong teral lavin lal tuala tlan dar vek tu ma ni ina omlo turani apuya pang alianate atara zurin tlan dar vek tur antia chu chuan an boruak po chu asoi danglam deuh thei hial ome mi pui te an phut mur ta ka chuan lal point anu pui fanau tele au pa te chukal ve ngal turin natia anu pui chuan iron kal ve don lovem ni ti in lal thang sai lova chuan lal kania ka khuwa hi ka tlan chiat san thei lovani eng po lo thleng sela kalal inika chua san don reng lo atia kalve mai tura an thlem ngat nuwa po athu aso son du der lo chutiang ani ta ka chuan pasal tha pani arilian ale live wana chuan lalpa kianga kan lo om venge ani ni kan ni to mayang chu mi pali arpa hlui senin damni chhir thui wakan tum hleinem le ti in an lo om ta ani kha thanglura chuan lalin ina chuka za khop mai ma selai then om khuwa tene ka an chik khuri nei lui sak ringot po hian iza om na apai bo ti ria em chu mai ni lo lal fanu te pahnia du zok nu puya nei turin lo thei lo in thu ila tiam tir zui le nga I che dan hi mi pa che dan turani hau lo tuna hian in nun nei kan kuta a oma I mahun zel tur chu eng tin nge kan pasal thale wal upa tin an rel don ti ka hello inun an zuani hlau chuan ilak lui to zong kir le evek turani dik takanon hi a hreom hau lovania atia zong khar pasal tha pakhat jok live wana chuan nau pangin lal ka zilei ti ve khang la ngamo nun dan moi zirtir laki ngai ni kha khoi nge kiang te u helai no pangchal tlai deu hi kan vel te ang aron ti vei panga por khu ma chuan ilei kha veng thang che tina vai hlo funa lo chum sak zot maya live wana na ti lutuk chu akun ngoya akuta kap vozepina then chok mayani pasal thari liana chuan nau pang ka that nge yang che atia por khu ma chuan nanga po chu tilak sakidu dewem monile tiapan nain anek ta chor maya pasal thari liana chuan ral ma hlir po ding sela aino pang fe in kuta han thlak chu ado mai theilo an chel na chu tal pi tina kut chu aron vai ve popa por khu ma po chu athleve sok mai
I du tak tak ani mo tin lal in chuat zol zau lai a chuan kut long in anin nek chor mai ani. Porkhu ma chuan riliana kut tum ron thlok phei chu lo kun niam thanin din chua zok pain azaka chho nek popa. A painok noka aban chu akhai zoi deuh nak mai ni in na lang. Porkhu ma chuan khai kan ti don chawa ni lom ni. Khat yangai khai zoi ngal mai te chuan I vai lo fun poilek ko theinang atia. Riliana chu arum data kun deuh ngur chungin sut thluk top tumina ron dok chuak thuta. Porkhu ma chu sir lama lo personin anaka lo tlo sak zot. Atum lo devina thal zui ta hual mai. Thinrim lutuka in beng thole ngalin omzanei lo lutuka akut vai chuak pop chungin naron bo zui ta a. Porkhu matan po lo beile dana wang ang ring hle. Tol zotin akut chu avai chuak ve zau zawa avai chuak thon ngai meu lo thung. Chu chuan riliana chu ti thinrim sau mai si. Rol chuak thot chung chuan akut chu avai fuwa a. Porkhu ma chuan uluk takalo mel karin akutaron vai chuak le chia chu kun zawin azak nuaya tol lutin. Asir lama din chua pain atukuma achum chora. Malama budorin at hei to panain amal puya chuan atlo sakle tangeng mai. Riliana chu thing thinokin tho chua le mai hantum chu akeding lam chu aring thangam derlo. Chura chapa porkhu ma chuan aron bole ta boxia abek le nak vel chu arim tlak le. Atopa chuan riliana chu te chuak turom tolovin alet hlol maya. Porkhu ma po amai chu aduk ve deuh chur bok. Anin beizo meu chuan khua po lo tlai dor to in pasal thavom sa ta chuan lal thang sai lo chu in tiam kamna nei tira han tuma. Ani la chuan lo ti thadu derlo. Hang lo rat hinina tuar ta lo nge. Mai ache tili achem te vai chua pop chu arwala. Lal thang sai lo rok chu kaw ngal tuara. Thi sen chik thot in rei lo te a thing nok mai. Amalal in chuat chu bo le ropin voi thum vel ake chu aphiat ota azal zuita ani. Chu vele lai vuana chuan ring mang khengin. Lal in that ve mo in tuar ve don khop. Ka that ve kang cheu ron ti tuarin an chel be na chu tal chuat tumina tal ta chiama. Pasal thavom sa ta chuan. Te chiama che nang po hi nok don tat ti in dar kaw hokina lo sa ta. Ching nokina na ti chu atre zui chiam mai. Pasal thavom sa ta ku chu phele zokin live wan lu chu an lalpa ruang chunga chuan atla thum top maya. Zol nuam wal upa chuan. Le kan ti tur kan zota heta ti tur kan nei to lo ti in midang point an zui chuak ve ngal bok. Tuala an han chuak thla chuan tlangwal te chuan zong khar tlangwal engemaw zat an lo ting mit thap mai chu mu in an nui sak loma. Porkhu ma chuan. Khai hei tu hrikong bo in manani mo. Mei toy te an ne an tia khoi mo kan en sak nga te ang ti in an puan ven chu ahlim saka. An mong tama chuan kut thalang kal khopina ben sak thora amala chu nui huk mai boxi. Atrian te ho phei chu zat takin an lo nui khek war mai ani. An vaya aben vek nuwa. Kapu por mel thalal pa ati lui tir vela. Zol nuam wal upa po chu anuya zakhera mai. Mitui tla phunga lo nuin chu tiang tak anui lo na chin po chu arei ta viau o me. Thanglura chuan zol nuam wal upa beng bula chuan engemaw han soi sarin wal upa po chuan. Ole avat hadon ve tin tlangwal te chu amani tlai tanga cho ei mu mal lo an ni rerengin. Andu nei na cho chum turin na hilta a. Then khat phei chuan rapa sarep te an lo tlan sana. Chung te chu chum ngal bok in zanria bar hun rual vel chuan zanria bar turin anin peita a. An cho chum le cho me vel chu chung khomin an bar mola. An tram tlang bok nen an ei nem hlom kher mai. Porkhu ma puar lutuk phei chu tho chuak mai theilovin a thut na hmuna ir ka. Kawahan puar kher e. Kadanga ka chobar ho an ron lor chuak lekin ka ria atinua mayani. Zan thim nuaya me chernena in palbuai ai chuan tin rem chang bok nen ria mai chuan du zoka. In ranga in sem darin zan chuan tum toy ta ani.
atu ka po tuk thuan bar le te in zol nuam lam panin anin chir chuak ta a kara zan riakin lo sul horwal velin kot chu anin chir thleng ral luan khai lo bok nen chin hril turin tlangwal pakhatan tira lalin kho chunga run lut ngal mai tura tia wanga lutin lo mutua piang te chuan an zui zela lalle upa te chu luka sanga lo dingin lal chon sanga chuan chetan wa tho dan kim chang soi turin an wal upa chu asoma pai then om hau lova soin a soi zo chuan an au zui ta dur mai lal chuan naktu ka kan nena chanlom nan tlang ruai kan threnga mongkai pasal tha te po tuma kholam pan la tumbi lo turan nena ruai hlim taka kan kil ma chu in phat san la thiang lowang hatia mi pui te lom chu an au ngal dur mai lalin chung thang lurna han pen lu chu lal fanu te pani chuan an lo mel dun kar maya tuang pui chu ahlimani ti a mela lang chiang hle por khu ma chuan nang ni pani chu nena kan chana e hianin lom ve lovani mo e taka intan lom ve na tur chi ni mol hek lo mole sai kunga pa kan thattel tlat mai sia an ti chu an chum ngal ok mai ani zanria bar khama chuan lal chon sangan an kianga thu ve tura ti tlatawangin an thu dun ve rana zong khar khuan wache danan hria chian du wanga lo ni an zona piang chu an chang ve zel bok upa pakhat chuan lal fa pa mel chu in mumia alo mo rontin por khu ma chuan min hlawat lan chhejing an telania an lal le an pasal tha pani ba kho chung luwa tuan om lo atia lal chon sanga chuan khuwa reya ron erlet tumarua manna asiam maya hlau thong dewa soyero chu asoi chuak lo pasal thawum sa ta te anon lu veta ka chuan lal fanu te om nalam anin sonta a leng not ar khuan thlenga enge mo soya anin kom nuwa muturin zolbuk lam an panta ani anin palchau tlang bokani yang mutna turan po pharual rualin an bo thopa an muhil chu ani deu der o me chuti mek line thang zela point apatake nu ka hne na trangin dap zalal fanu boina to chungchang khalo ria dap zarlam pan maya du line a u telo ho ma chu ama maya kalan rem titlat silo tlangwal dang te ruai maya tum point an phal sak silova athin rim lek zo kani chuti line kan soi mek dap zalal fanu ron nei tum tu lal fa pa pian ruala mi ron tir khoring pasal thalian chumale mangkhai te pani po antum anga hun than mu thei mai lo wangin an kholama kirle photin ruam manna dang siam an tum ta zoka lalfa pa pian ruala pa sai cha ma chuan a pasal tha te hlo chamna chu a hrethiam viau nge ni tumdanga rok wak thinna po eng thu ma cham chuak lo lalfa pa pian ruala chuan keima ka thok chuak leang min du lo ma selakaron nuk thleng thowang tina thok chuak vuta ajin chua piang a hruai thin pasal tha ral no ka chu so min chu minila la chuan dap zar khuwa chu tlangwal panga hruai nan pana kara zanan ria zak nuwa khodai thlengin lal in lam an pana lalin an thlen chuan lu po dilem lova lu topin lal ngur suwa ka chuan e heu pian ruala la ni che chuan enge ron tin tum chule chan om lovin ka khuwa in ron kairin om si lova ti na lo mel karamaya pian ruala chuan nia du chu ka nei nge yalo in riat thiam mai po karing ti pa chuan hoi kual ruka adu le be sei ber mela mulovani yang a mela lang deuh tlat lal chuan ngoi te idu le be sei chu karin riat thei tlat lo halo tia pian ruala chuan ole aru langin ka soyang ka zalo na che amin ngai lo la ifanui ka nu puetan ka hruai ho donani adi takhol maya lalngur suwa ka chuan mel dang lam hau lovin ama na du te chuan nial thua om hleinem tin tlangau pa chu amel zawa tlangau pa po chu chuan lam engemaw siamin a chuak a zui tangal bok reilo te a pasal tha chong vuana ron pen lu thau thavin e khai khoring lal fa pala ni reng cha chuan idu zong kan kol nge ni email kan mungun via vin ka ria aron tinui sanga pian ruala chuan a chang hau lo a pasal tha ruai zok ral no ka chuan i trong du dan te kher chua ti in dap zar pasal tha chong vuana chu amel ngal khui maya
chong vuana chu han nui haka ka kam chuak chui lo ngai mo devani mo khatiang ba ka soidan tur ka rebok si lovani anti ve rama ral no ka chu ading hluaya tunge monia in riat le khatiang tia kam ka thae in ti ve chu tin ain hum ru tamai lalngur suwa ka chuan khai khatiang turani lo thazain ti tiang u aron tin ral no ka po chu atong zui tabik lovani chuti lai tak chuan dab zar lal fanu ngur pui aron luta pian ruala te mungal mai heklo le apa chu biaina trong longa chana adon that lutuk lo wanga hoi chuak le chuan mu ve ta a phu zok mai pian ruala chuan it mel dewalo melin a mui chu aliak lup zui ngur pui chu engma soilovina kalsona khumpui lama kal tlang tangot chuta pian ruala chuan ngur pui riat nge tura arol hantiringin lalpa hei in ne na soile ka du chuani ifanu hi ka ruai dona ka kong lo dal leksu ani lo chuan nanga khuwa in tlem te hian min dang zo chuang lowang hatia chong vuana chuan ngoi te itima ma lo mo kan lal fanu hian ama du thu reng lo chuan khoi ma akal lowang alo ti ve tlat pasal tharal no ka chu ding ngal phatin akal nge kal lo chu kan thriang chu atia indin chilin anin mel taran mai lalngur suwa ka chuan ngoi teu tha tholo zong in tiang o haron tia chong vuana chuan lalpa ka hnunga omro anti roka khoring pasal tharal no ka poinan lalfa pa chu ahnung lama omtir ve ngal bok chuta pian ruala chuan chong vuana chu melin nang khan ka kong dala ka pasal tha ma choni tum ve mo a tha e tuala mi pa chu inin be mai tur la ni chuan ani lom ni lalpa tin ngei om zetina han nui zuya a pasal thai atlu zo ka tanarin lo wanga tong huai ani ber o me lalngur suwa ka chuan ngoi teu riam choi lo wa soi fel dana om lo mo ala ti fana pian rual chuan ome ka soyang khan ka kong da lo la riam choi angai lo ani mai dalin tum chala ni chuan kong danga om lowang aron ti mia maya chong vuana athin rim laklo tlat angam fa chuan lal fanu chu hruai lui han tum chin ula alo tia ral no ka chuan ani anu mi pa chuan hriam nen kan soi fel mai tur la ni tin lal in chu chua sanin tuala mi engemaw zat lo om te chu mulo ang main avei ngeu mai chong vuana po chuan lalpa ron chuak ve khersu ifanutan kading dona kanin be chunga potluyan omani chuan lo sat let to pangche tin tuala chuaka mi puide chuan makti takinan lo mel thap tuala chuan tum thla a chempui hum ran chungin ral no kalama chuan a pen hnai zui ngala ral no ka po chu lo mai bik lo alo vai ngal pop mai chong vuana tan har san na omri lem lova a chem ron vai chu bumina kun zawa adin marle rual chuan a vai pheve zuai bok ral no ka chu nung lama per dorin ranglu tukina ron per le ngala a chem chu avai chuak ve zat ma sela fu anei bik lo muam da chunga ral poina tu ve ma an la in hliam na theilova pian ruala chu lo au tuarin abeng cheng hle anin vai chau deuh to ti hriat takin an chem lek pu akhong lutuk to lova in thathenin thohuam huam chunga in mel ren ronin atop nan tiniom takin an dok chuak rual le thot in pomchil talo chuan sir lama anin tlan pel dun puata annak chuan hup ngal ve chat anin he tok le ti chu thlir tu ten nan hrethiam khopang pian ruala chuan pasal tha chu a chaw to in che sual zo ka atang pal thei ti hria in du tok ro ule tin bana phara ani pani po an chaw dun boka in khoi lui an tum ran lem lo dab zar tlangwal te chuan an ron hual ti tamaya arang lutukin pian ruala chuan voina tan chuan du tok ro se keni point khuwa kan chua sanang aron tia dab zar tlangwal te chu an lalla tong chua lo wanga che tho zui lovin an ding tareng maya pian ruala te ho po an tol chuak ve ngal bok mu phak lo chin an thlen chuan atlanin nan tlana an pasal tha berla chu atlan hlei thei tlat si lo kot chua an thlen chuan zuyan ni lo tin hria in an handing le hleka
an pasal tha chuan thi sen kha a hlo hnem to bok nen a thu nok mai pian ruala chuan nun na chan vek thei din muna an ding ti te angai tua kir chuan a hlau le no hle a ikal thuayang u an ril ru thlakin min non zui le thut the ania tia ral no ka chuan tlan ro ke chu heta ka lo omange ka pen thei to lovani ber mai ti in ana ka tanga thi sen chuak zur zur chu hupina then chok choka pian ruala chuan nilove kan kalsan hau lowang che alo ti vele loi anaw te ne na chuan an pasal thazon na tur bua sai ngal tura ti in kar lova an siam pe ve maya ral no ka chu zonin an kal le ta ani liam pui tuar zon an ni boka an kal chak vut theilo an chunga thil thenga pian ruala chuan ngur pui chu amo chiat dai maya lo ngoi takro I thil ti man chu mu ve don khop mai ka meta na ka ruai lo che ani chuan pian ruala ka ni ngai lowang ati thar vele ta a anaw te po chuan an pompui hle ti hria takin atha an lo tia an bungat ngat mayani chongvuana po kharal no kang em chuan a hlia mana ve lutuk lova thi senero a hlo ve nuala wangero in a chaw ve deuh thung bol puina hliam te a en kol sak nuwa tikha chuan dam chi ama ba ki nei ta rei vak lo chu indim deuh la ka ti thei zong zong chu ka ti vek to hindu huna min ron ko le mai don nia atia chongvuana point lom thua soimol mol mai ngur pui chuan uang tak taka en hliam tuar chu ama wanga ni ti ria a ain thiam lo tak zet thanglura te acha chuan local don lovem niang ti le chu angai tua kwal na samaya achang le ke ko ve ngota chuan local lo ma sela thiam lo na an nei chuang lo ti le chu angai tua na alo lut ve bok chu tiang ngai tua an pasal tha chongvuana bula alo ding ngoi reng mai chu apa in ron mu in chemi engti ziange iwahan ngai tua ding om ve yu vuana chu thale mai don alom aron tia ariat noi vel tamai mai chongvuana poi khatin min melsu thi mai tura min ngai angriau mai aron ti ve bok ngur pui in thiam lo le deuh si chuan chu tiang po ni lo kan buai nei engti ka nge to pang le ti ka lo ngai tu amai mai lom tin khum pui lama alu san le tadai maya thanglura te ho po khanan khuwa chu anon in pal theng vele thep to a pasal thavom satan khuwa kan nai to boka chin thil masatur kanin tira thrang a atia thanglura poi ni e thon thut ai chuan chu atha jok nge yang alo ti ve bok tlangwal pani in tirin kola ni aliam thep tong tia ko chua chuan in pal theng ta a ramu pangai anga mani khotana che chuak an nilo boka rei vak loan chol nuwa kho chung lu turin an che chuak le ta a ral rama chuak an ni boka nunga zui tu po an nei thuai mai lal tual an thlen chuan lal le upa te po lu ka lo ding chuak in an lo nui var hloma an thlengkim ta mo tia rang ruma chuan khaile kan pasal tha teral be dan tlang pui riat kan chak theu sia pasal tha vomsa ta khan an soi sela ti in vomsa ta po lal kianga dingin zong khar ho nen anin be dan tlang pui chu han soya tikha chuan kanuna ozol nuam khuwa te buaina chu kan ching fela kan ngai heng zong zong a hian kan tlangwal ten an tho hlok tak zetani no pui dong thei vek tura mo han ni e tin thuwa khara mi pui ten kun lo beng durin engemo lal ina asoile nuwa an trin darta ani zanrian barlai chuan thang zel ana u nena ngur pui na ron cha dan zong zong chu asoita veka thanglura chuan cho barlai chol me walo ngai thlaina soi zo nuwa ani mo kan farnuin pui ama mo ani si chuan kanin kuang kwa san ngot theina ti in thang zela chuan pa mel deu ran chungin engtika nge kan kalang halo tia dar te pui chuan o tai te iu te anon thleng ve chawa chol te po an chol muang veang chumole manin ngai sak hau lova midang taranun hi aro pui viawa ma se a thlak tina chin ka nei tlat mani taksa chu ke mani mo purania in ngai tha ngot turani lo aron tia rang ruma po chuan nie tai te iu hian ha dam deuh sela muang marin in che chuak donia eng man lo ti man long chu mo atia thang zela chuan
kapa I thu kan nial na nilovin an buai na hian an in chunga lu chil to ti achianga tuna po hian chua kilak an tlai to hial mai the ni aron ti vele khau maya engma soilovin an ngoi thap thanglura chuan thleng pui tho san pain naktu ka chua kila that mai don chu ka chau hau lovania kanu min ngai tua mi asu ifa pai ka tlangwal ve to ti riala ti in anu chu hanwi tlon ti tia dar tlei pui chuan atulo ni khatal om ha damna ni mang phot turani atia rang ruma po chuan nie inu soi kha adik engein ma chondon riat ani lova taksa chau chung chuan din khau reng hi ahar thin halo ti ve bok thanglura te pani po chuan engma soi to lovin an tanat haturani ti ria in an thu chu nial lui an tum tabik lovani chuti mek line khoring lal fapa pian rua lakha atum anga lo tling lo chu a het hiam thei tlat lo maya an pasal tha khoi ki pa ruai thin berla chu che than la le mai thei tur chi la ni to hek lo le khuain pal thlengin apalal sai cha ma chuan in lo cham le pekani mo ka thu ngai chang masalowa remilo ruat vengot wangani kha ti in pian rua la chu angoi rana lalpa bok chuan enga ma ring lo rol to su mani chung puinu tur po si thu thei loveni kha hereng la kei ipa hian ka famo tur chu kaina ka ruai thleng dorani tile char charin pian rua la tan soi tur awang hle dab zar khuare chu a huwa tina hol lur to mayani apa in hetia tong khum chana po hian dab zar khuwa chu amo chian vek mai bok apa in du to ka an khum nuwa chuana kalson santa a chura pian rua la kalson chia chu sai cha ma chuan tlangau pa chu apasal thalian chu ma ko tirin aron thlen nuwa lal chuan khaile pasal thrai ni angin ingai tuana ka han seng deula engtin nge dab zar lal fanui kan ruk chua theyang hatia pasal thalian chu ma chu han ngoi wangwanga athing phur ture molo chan to pani lo chuan rem chang mela kualpang zina an kuwa cham ve deuh po atru lang hatia sai cha ma chuan lian chu ma ron na nei chu howati viau na a asoi chuak lem lo upahonen ruah man na rang rangan wal kual nuwa chuan lal sai cha ma lung chua oi ta ni nge yang chuta pian rualani chu kovin lal chuan afanu chu arua manna puitu tura adu thu asoya pian rualani chuan oi chemiten ti thei an nei donem ni ka u ti in lal chuan thei lo tura omlo tinan ruwa manna chu arhil ta a pian rualani chu han ngoi wangwanga a lo omlo wangmo an ria chua vai chuna poidon te ania atia lal sai chaman lau thong ma ta che ama veng tuan om reng don lom ati zela wangin niang miang ati veta ani muang chan hunani lo ti ria in anti tur ang chu anti nga zung zunga lal sai cha ma hian arua manna chu afapa pian ruala bula aswai du mia lo le ngal chuti line thanglura te unau po por khu manen dab zar lampan turin nanin peile atto rang ruma chuan chingherwal te ko khomin in rim ngar hle mai in tharung tak chuin ka fapa te rualin dab zar lampan ve turin ka du chewan buaina engemaw an nei nin kan ria chu in chin fel pui donani ani ho chau chu an no pang deuh sia in kai ruayan ngai ani atia chinga chuan khailal pain thlarhun na tura om reng hleine iduna hmuna pianga kal tur kan nia lom atia engemaw arhile nuwa chuan tuk thuan bar khama chuak mai thei turin an in lam chu an pan le ta a an bar zo nuwa chuan cha chuakin heminia hian mong kon khuwa an thlenga an thlenin khuwa tlai deuh to bok nen ria lo tumin lal in an han lu chu ke ranga chuan che hiaw le khoya ngei pa te an lo tel ve na nge tin thang lu ra chuan telo ke ni po dab zar lampan tura cha chuak kan ni atia ke ranga chuan animo karin ainin on cha chuak hara hei tai puete unau hian kalve an du sia an lo ngak char chewani atia ming lian te unau po chu an phur kher mai tlangwal tia chiar theilani chia lo ma sela rol thar ruwa khau takan nia phiran ni bok nen rang lo tu po an tam viau o me nunglama tanga en phei chuan tlangwal pa ngai mo ti tur hi an ni ve to tlat
mong kona zan khatan ria nuwa chuan dap zar kholam panin anin chhir chuak le ta a kara zan thum vel chu an ria nge anga yang ming lian te unau chu chingner wal te chuan an chi ru hle a an no pan ang aya an che dik thar mai te chu an mak ti atling ani zan khat an riana tura chuan korkam rem la ya ria buk sualin thang lura chuan ming lian te unau chu zan ria me tur zong turin natia ani unau po thalnen phur taka chuakin an pilwang wang nuwa sakhi tuai pakhat nen an ron kir le ta a chinga chuan in van hlotling ma ve atui don hle mai a lo ti in a sakhi tuai puchulak sakina pu angal zung zunga chumitlai chu sakhi cheknen puar taka barin an bar kham nuwa buk tual an mei che an kil bial tai lai chuan thang zela chuan an nar chuan tum deuh dat data hoi kual vel pa in chu engrim nge ni ngai sapui rim ani lo mo atia midang te po chuan an nar chu len vut vutin sapui rim ngei ti chuan ria an no son lo chuan an zan mua ti buai palang ti an hlau bok ne chinga chu tho chuang ngalina han hoi kual ngia la sapui om reng renga musilo thang zela chuan kal chuna tummi alwani don sole ati rual chuan amel nalam chuan mela sapui midde thiang rual mai chuan muta ani ming liana chuan thalbanin choya tile sapui om nalama kal chu arwala chinga lo au that man thang lura chuan ngai tu oman ni lovang tia en tangotin ming liana te unau po chu sapui om nalama chuan tim na nei mi alovinan kala an karamau tlu khatvel ba ka om lovang tia chuan pasal tha min kian sanro helai hi mun tura ni love choi vela chuan atia ming liana poina mit takamel deu ran chungin pasal tha kiang ro tin na che kan du hau lovania chu wangin min norlui mi asu atia sapui po chuan a hrethiam ve nge rum chur chunga in herin alo kalna lama ale le ta a buk tual an lon thlen le chuan tonan in hlavem halo tia ming liana chuan lau te reng mai kapain sapui chunga za ngai tura min ti thina wangin in ka mai kan hlawa lau chungin kan ba notlan tangotani kha hatia chingnerwal ho chuan makan tik her mai sapui pointi buai tum hau lovin an thua oi mai sia engtiang takin ron puitlingang cheumo an tiru rau mai ani dabzar lal in chunga chuan ludil thoman oma wangin lalngur suak le au parti ti lai chuan chol thapa lu turat langau paina ti nuwa chuan patling pakhat le nula pakhati ron pen lu tin lalngur suak chuan hoilama tanga local nge in ni le halo tia patling pakhat jok chuan patling jok chuan lalpa ke hi zol tlinga kania hei kan lalfanu hi sai zami ani lungtan khuwa kan ni sai chan khuwa apu te kan vatloa kan lo ki le lama he pumana ta sia khonai ber kan ron pan top mai ani rem mi ti ni chuan ni thumte i khuwa hian cham kan du dewa kan lalfanui kong thui kal tur chuan ni thum vela om ha dam photanga yani atia ngur suaka chuan animo in pani chawin emni in ni tia zo tin zol tlinga in ti chuan nilove i tuala tlangwal panga velan om atia lalngur suaka chuan au par chu mel kualin ole lalfanu chu heta om mai sela midang ne chu tlang au pain thlenna in tura ko mu don seunia atia zol tlinga chuan lalpa kan lom hle mai kan chungai that nei kan hereng toang halo tia tlangau pa hova anin zui chuan nuwa ngur pui chu bolpu ko tirin bolpu lo thlen chuan sai za mi chu apum na dan te han zota ani point that tak alo changin ole hei hi in popla adam mayang ti na dam doi siam chop chu a in tira ngur pui poina lo vil ve reng boka bolpu chuan nuwa chuan ti zui bar barin an ti dun thei phian le ngal sai za mi te po dap zara chuan ni han riak ta a atuk thuan bar khama sai za mi chuan oi ngur pui hetia om tlok aya thingte ba phur mai la kan har hok jok long mo atia ngur pui chuan ipumana ni lom ni ati china in pasal tha khana ngai tua boxi chea thingphur tura ka lo chua pui dai che chuan ka chunga lom lo palanga sin atia sai za mi chuan
a teu lo mai a fel lutuk kan thingphur tur min hmu phei chuan min zui nge ang atia ngur pui poin chu tiang na chu tin thingphur tur chuan an in siam ta a tualan chuak thla chu zotlinga chuan lo hmu chi a mai renga lalfanu thingphur te in tum tak mai ron tin ngur pui chuan nia he tom ning in min karatlat mai sia kan chuak dun ta nge ni hi atia animo ma se mei che pani ngoda thingphur chu thalove karon zui veang cheu ti in anin zui chuak ta ani khua tang lo fing ni velan kal nuwa ngur pui chuan khilai thingro ding hi ka hualania atia zol tlinga chuan ti khan lo omro keiman kan lange tin chaklama chowa reivak lova thingpo chu chek thlu in an omna bulron thleng thla in phurtok tur vela tan sakle vek nuwa nui sangin ema thon chu in ti ve hun tin sai zami chu amel arala ngur pui po chuan nite lule ti in a ema chuan thon zunga a thon zo trep to le thingbung chara akun le chia chu kut thachak zet hian ron mani thom chu alo la itana thra ang aron tia ngur pui chu mengkok mai enge thil om zia hi I uang em ni aron tia chana donglo zoltlinga chuan ngur pui chu phuar mol pain zami ti hian ka local puyanga kan naw tenen khanin ron liam ve mai don nia atia ngur pui mak ti ham hai box chi chuan soi mai tur he to lova sai zami chu meli zami enga tinge an tingota ani la chuan nui chungin hetiang ti tum hian lom in khuwa kan ron lu ni bumin lo nuam phian box sia ti in alo nui ar le ngala ngur pui chuan hlau khan lova makati ema wangin tal buai po tum khan lo anti ang chuan om top mai ani zoltlingan ngur pui anu liam nuwa chuan sai zami chu aom na ngai ala om rengin engemaw chena thut nuwa an tlangwal te chu an ron thleng ve ta a sai zamin thil thlen dan hril nuwa chuan zoltlinga te liam lo na laya an liam zui ve le ta ani lalngur suwaka chuan fanu de thingphur chu an reya ti deuh to ani yang an lo thlen to le to lo azo deuh se karenga lo sul ho hun po an la ron ho lo wangin angai thato tlat lo anu pui phei chu amit tui atati to hial mai ngur pui naw te po men deuh pur to in lal chuan tlangau pa chu tlangwal panga vel ko tirin an lo thlen chuan fanu te chin bi turin atir ta a tlangwal te po kal ngal parin nakin dewa chuan an thinglak na lai chuan thlenga em vel thatak lo in tung chu mu in an ma ni ro mu turan om der lo anan aw thina chang tu la om thei hek su nuan bi la in nu luina nuan hu box si lova an kalkual zak nuwa chuan liam na lai kha mu in ma se mun nia ni tlat box si an lal fanu chu tul tenemo an ru bo ngei ni in nan ring ta pani chu tlan le wang lal nena an thil mu dan te an han soi chu lal ngur suaka chu akun ngoya lal nu po atap ngal roi mayani hanglura te po dab zar khuwa anin pallu trep to an chaktlang bok ne thimma thlen ngei tuminan kal sau mai chumakal vel la omang tia chuan lampanaron kal thom hri ainan ding ngal thapa reilo te atlangwal sombor vel ron langin chinga chuan dab zar khuwa in yang mo atia tlangwal pakhat chuan oni kan khuwa ron kal tumin ni mo in local hun hi afu vak lovani atia thang zela chuan atok tange yaniang mo ti in athu soi chu khret chuakin enge thil thlenga omem ni ati zoma tlangwal chuan khuain lu hunain khredon thowa lo khil buang bar lo cheula that jok karin kan hun kan pai mai aron tia thang lura chuan arsanna umlem lo chuan min thil thei mai ula kan van ti ve lo ti in tlangwal ho zinga te deuh ber chuan mo kon lal tu te kha in ni takan riat chu aron tia thanglura na I hret sual love ati sap nuwa chu pa chuan tugin khan kan lal fanu te thingphur chu an chin riat lovin an bo dai maya keini po zong turakal kan ni an tia an meng kok mai tunen nge thing chu an phur lo tin pakhat chuan engma chiang takin kan hrevelo an soidan chuan mi khual nula nen an ni ome atia
thang lura te po chuan engma zo bel to lovin chak takin kholam chu an pan sau mai ani kot chuan thlen chuan tlangwal engemaw zat lo omin an mani hria an lo om lovani nge yang an hun ton mek awangin mikhual churin hlel melin an lo mel lo thei lova thang lura te poin an hre thiam viau pakhat chuan ka khoya tanga local nge in ni lo ti bung hutin por khuma chuan ngei deuh nge ni an hnung lam chu kokin so lamatang son tin kaltlang mai an han tum chu mani kot chuan na chuan an huai ve hle pathum hi an kalna tur taka ron dingin mikhual te simin van chang thadu lo ve aron tia chinga chuan tlangwal te u min lo kian te u in lalpa mu thuai kan du ania atia pakhat chuan enge muin du chan kan hnena soi mai ro mikhual tangrang tan kan lali mu mai arem love aron ti vele tlat ming lian churon pen chuakin u te u at so tlat lo la in ta that zo karing aron tia tlangwal te chu an ding khong ngal at mai nau pang te wa han chal tlai reu ve mole tin pakhat chuan ben mai han tuma ming lian chu niam zokin a mai bul che ta chuan ding chuak le ti to su ativin that mai chu tlangwal chuan ming lian a mit meng chu reya mel ngam tlat lo muang changa tol le tin kho chung lam chu an pan le ta ming lian a mit meng an mu wang ni che kang chu mo tu ma tong chuak emo an kal tur dal lui an om to mi lovani laltuala chuan patling engemaw zat lo omin thang lura te chu a then chuan an hmel an hria ni ngei turani an lo nui sak hloma lalin kai trena kai chovin luka tang chuan luan han dila tlangau paron dak chua kinaron hui luta lalin chung dai luta lal ngur suwa kan an hmela han mu chu mong kon lal tu te ni cheu chuan min lo la heve ani mo tin hmel him tak put lui ra ma han tuma ma sela hlotling chia lovani yang thang lura chuan lalpa in tharung su in chunga enge thleng kan hria keni po ngur pui zong tura che chua ve ngal mai kan du donani atia lal chuan nilove om hadam phodo thil thleng chu kan thak danglam thei to chuang lo ti in ngur pui nu chuan lo tra khum ti le nga lalin kalarem ti ngal mai tak lova chuan thil thlen dan zo tin lal chuan mi khwalan nei thu le an mi khwal nula nena thing phur an niya an pahnia bo ve an ni thu te kan rin hlel tak ber chu kan mi khwal nula ron zui tu khani chemi ten om lo atang hian mani mu turan om ta reng lova nge niya zong turin an mani nan chuak ve zok nge ti phei chu kan threlo te han tia thang lura chuan chik taka zo tin nakin dewa thang zela chuan ani lalpa ngur hi ron bei sei tu te an omem atia omve khoring lal fapania nei nge tum viau na chemi hina dungang silova an ho taw ta ni ber kha atia anni chuan ni maya wa han rin omve thang lura chuan lo ti in kan ring deuh thut na a kan mi khual kha ka ring ta ber zok alo ti le a thil dang an zo kwal le nuwa lal chuan ngoi teu nang ni ho chu nak tu khowar lama chuak zok mai teu azana chuale ngot zong zan thima main son thei tak chuang lowang atia lal berina chutia ti ta ka chuan an ni poinan nial zui ta bik lovani atu galoni chuan thang lura te ho chu ma taka tuk thuan barin dap zar lal fanu ngur pui zong turin an che chuak ta ko chuan thlen chuan por khu man hoi tangin nge bul kan tan don an thing phur na lai kan hrewe vok si lova aron tia thang zela chuan mundang pan ngain ka helo khoring lampan to pila kan ti sual karing lo atia midang te chungoi thapin thang lura chuan ni thilom dan ka ngai tua chet hian khoring lami karing hlel ta ber mai halo ti ve bok chinga chuan chutiani chuan khoring tin zonin kal top mai la kan mu tak lo le kan zong let le to mai niang chu halo tin khoring lampan chuan an kal ta ani an chaklang boka ni leng an kal meu chuan an thleng thui to hle zan ria kin chu tiang chuan chak taka khoring lampan zelin karazan hi an ria nu tlai lam thim ma devin khoring kot chua chuan in chir thlenga chinga chuan keile minga te u naw hi khwal pang jin angin kan lu tanga lura te pathumin khuwa hi lo bi fia thung se
midang zong chuan khoi molaya hian min lo ngak mai don nia tia tu man an hnial lova chu tianga che tur chuan an in buat sai ta ani chinga te pathum point kho chung dai lu tanin khuwa thim deuh ruai to bok nen kholaya mi vei wak mu turan om lova lal in om nalam nia an rin chu pan mop mopin nakina chuan zol bu kan hmuwa ding me wa han thlirin an zol bu len dana tlangwal pu an nga viau turan ngai mai chuero chuan an thin lunga hlauna apemi a lo thung lalin chu hnai zelin lal tuala tang chuan chingan lu han di lau lova an chang to don love mo an ti hnuwa lut tura ron ti in lal sai chaman ami khwalte mu chuan chik taka lo melin hoi khwa tanga local nge in ni atia chinga chuan lalpa ke ni lal sang liana khwa zol chunga tanga local kan ni I khwa jan ni thumvel kan cha min phal sak la kan ti hle mai atia lal chu han room ngatin eng ti tura local nge in ni halo ti le buka chinga chuan ran ngol zonga wak chua kan ni deuh ber I khonula te mai tlang thathui kan lo khevea kanon pan ve roi mai ni atia lal sai chama po chu han ngoi wanga ole indu chen in cham theyang buaina in siamani chuan zang ero kanei lem lo hle ti in khedon nia atia chinga chuan lom thu te soin thlenin zong turin lal ina tang chuan an chuak le ta ani lalmual top lama in pakhata chuan mi khwalan thlen theile theilo zotin mi khwalan narangai lo thuin an lo changa in chunga chuan pen lutin nula walai tak hian hoilama tanga local nge mo in ni chule in real po tram to om sia tin an ei tur cho te chu a chum that sak le ngal sok soka chinga chuan an mani lo mel reng tu pa ber niom tak chu mel zawin zol chunga tanga local kan ni hei kanau de tan hian ran ngo kan zong ani deuh ber hi a atia chu nu chuan ani chumule indu zong te han mulau ula thaturania tina tong du viau mai pa ber poron tol nain aron beve ta chuara hei in khuai engamoti turnein ang mange kati chinga chuan ti in an thlen in pa chuan I hresual lovani chu kan lalfa pa hian nu puin nei atuma kan hanin buat sai devani atia ani tak chumole khoilam lalfanu nge nei don tin khoi khuang nge ni kho ka chiang talo tin anu pui chu han zota ani chuan ngoi te ke po ka chiang lutuk lo da phar an tian ni lom ni khale hatia ming lian chu in mel ralin choi vela chuan dap zara ni zok lo mo da phar khwa chua om ka hrengai mi alo tia an thlenin te nu pa chuan o ni don take dap zar lal fanu mole an tirwal thota pa zok chuan a mel po thakhop mai ati zomle chinga chuan chu lal fanu chu an ron thleng to ti na ni mo ti in o ni mina khan an ron thleng to anin nei nia tan po nakti mai khi ani hial to ome alo ti le a nu patong du takan ni harin om an cho chum te min nuwa chunan janria bar tu da chu siam sakle sok sokin an bar zuita a an bar zo nuwa chuan vaibel pakati ti le luwa min zol buk lampan turin an chuak ta ani ma se zol buk lampan lo chuan ko chua lam an pan ta a an thian te kiang an thlen chuan thang lurat te kho ho an thian te kiang an thlen chuan thang lurat te ho kho chung fang pu an lo kir ve chi abok chingan an tin zon swalo thu le ngur pui an kol ngei thu te han soin khoya nge an da kan la hremai lova malak ngal dan tur hria ta hari viau mai nalin chunga kha chuan om lo ni in ka hria upa ho in khoyemo bera omani nge ya om na chu hriat kan tum phot turani atia thang zela chuan chutiani chuan om na tur om chu ka hremai alo tia reivak lowa chuan ngur pui an dana chin hreturin an thok chuak ta ani leng not ar khuan huna kirle vektur ti in kho chungan wak dara hang zela te pathum po chinga hovin an rin hlel deuh in chuan pana an thom chuan ngai thlawang wanga tong thom chu ma sela rin hlel chan tur engma an soyan hretat lo in hnuaya lutin beng an hando le wanga an beng ver zong hria tura om mai si lo chu por khu ma chuan in leng angin lut ve roi maila thalo mo atia chinga po chuan athaviau takang an lalpa nena pokanin lan to tho khamo ti in an tomna tang chuan an chuaka
in chung lu tur chuan kalin tu man zui lo tur atia wangin thing khon phena an lo om thap chinga chuan in mo ron len luin phale mo chu ti in chunga tang chuan lo lu to khai an non tia chinga chu pen lu tin in chunga lo om te chuan tunge ani an helo boka in leng pa ngai angin thut hmuna rem ve mai kumpui lama chuan oman om ti achiang viawa chung konu berni om ta hi alu zau zau reng bok in chunga omte hanmel chiang chu tlangwal pathum chu ven nen anga tin dewa rin hlel na mita thlir wang te po anima na nakin dewa chuan pa la walai deuh tak hiron lutin khoimo kan lalmo tur chu a mel te po kan lo bi veang chu tab mei eng chim pha hian ron thutir teu antia chinga chuan lut fu ain ti kharamai nu ber chuan khumpui lama tanga ron fuai chuakin a mel mu thei tur chuan thut mun han rem tira o an soyang ngei chu ani hi a an la soi uar lo ma main ka ria nula email thatak zetani chu pa chuan atia nula chuan en point lova a chang heklo a mel mai ero atap ve nual ti chu a riat thei chianga chuan eng ki ma chiang ta bok nen a moi tok vela thut nuwa chuan khoi nge kapuma nuam lo deuh tat mai in pai thol kan tum te ang tina chuak ta a tu ma mu lovin kot chualam chu apan ta ani an trian te polo om nual to in tol hlale devin an ron kier kim ta tia chinga chuan lal fanu ngur pui chua om ngei ti le aom na in chu han soya to na chuan chutiani chuan zanin zan la ya la chuakila min zuan om le an khoi kan hal makanga ni mai lom aron tia por khu ma chuan ke min zui om se ka ti hle mai kut thak lova kir ka tum reng reng lo kan farnul lau mang anga siam tu te ka en liam mai theilo tlat atia thang lura chuan khu ma ka thope eng tina mo tak chut ve chu ka du ani alo ti ve bok chinga chuan ole chutiani chuan an upa telal in kai holam kan lo chang donem niang hatia thang zela chuan an lal le lal fa pai kan zilan ngai ani lo chuan nguri hruai ho maila an chol san mai don lo atia ming lian chuan ano pang ber ni maila rot na ka lo chop chuak ve ti ang ron ti in soiro no pang ti hunani lo hi an lo ti hloma ani chuan an lal fa pai zol bu ga riang ngai lo an tia chutini chuan zan la ya lu chilila eng ti zui theito haulo turin hliam peila thamai lom lal in chuak an lu line u paina dap zar lal fanu chu athanin in lo la chuak bokonga a han ti chu ngai tua zui nak in thra an ti tlang ta a chu tianga che tho tur chuan ruwa man na an siam ta ani chunzom zel tur